Lockdown ni riatna an lo thleng leh ta a, nimin khan thil duhawm lo deuh mai thleng chanchin thar kan hria a. Nimin diary ah pawh khan ka rawn ziak lang tho a, hemi ih Muslim ho inhmuhkhawmna atang hian ih Delhi an inhmuhkhawmna atang khan ih hemi Covid 19 natna hi kai darh nasa mai a, chu chu Delhi a veng pakhat Nizam Uddin Colony an tih a mosque pakhat a an inhmuhkhawmna a ni a. He inhmuhkhawmna hi Tablighi Jamaat pawl ho buatsaih a ni a. Lockdown puan hma inhmukhawm khatianga kalkhawm kha an nia. Hemi chungchangah hian Delhi sorkar pawhin dem a hlawh viau mai a, engtinge khatiang zozai inhmukhawma kaltir kha an lo phal theih ti khan tunah hian dem a hlawh viau a. Eng pawh nise kha chu thil thleng tawh siam that theih tawh loh a ni a. Nimina ka rawn sawi tawh ang khan hemi chungchangah hian ih inhnialna pawh nasa a, TV lamah te pawh he pawl hotute pawh an kawm a, ih ngatinge hetiang hunah te inhmuhkhawm in lo siam tih ten an ti nasa a. Engpawh ni se, he inhmuhkhawmna atang hian ih he natna hi a inkai darh ta chiam niin a lang a. Ke keimahni India mai ni lo, ram hrang atang pawh khan an lo kal a, mi 250 bawr vel khan rawn kal ve a ni. Tin kha inhmuhkhawmna ah khan ih a zat chiah hi sawi chianna a awm lo nanga mi sang Thum bawr vel chu an kal ni awm tak a nia. India ram hmun hrang hrang atangin Assam atang pawn kal an awm a. Chu chu Assam ah pawh hian tunah hian vei an awm a. Ih thenkhat sawi dan phei chuan ih hemi vei pakhat hi Silchar mi a ni e an ti nghe nghe a. Ih amaherawh chu Ih news dangah chuan Dibrugarh lampang hetah Upper Assam lampang a ni an tia. Thenkhat phei chuan ah phone a min rawn hrilh dan te phei chuan ah Karimganj mi a ni te an la ti hial a, min rawn hnaih ta khawp mai a keinin pakhat kan lo kawl ve bawk avang hian thil hi a harsa chho zel ang tih pawh a hlauhawm khawp mai a. Tichuan. Tunah hian he hrik lenna hmun bik nia ngaih hi sorkar hian a identify tawh a. Chungte chu Delhi-ah hian Nizamuddin Colony leh Dilshad Garden Colony te an nia. Tin, UP-ah Noida leh Meerut khawpui te an nia. Rajasthan-ah Bhilwara a ni a. Gujarat-ah Ahmedabad a ni a. Tin, Kerala-ah hian Kasargod leh Pathanamthitta ih khua te an nih bakah Maharashtra-ah chuan Mumbai leh Pune te hi a hotspot an tih he hrik lenna hmunpui tiin an identify tawh a, heng hi khauh leh zuala lockdown hi kalpui tum niin a lang a ni. Hemi avang hian tunah hian a kha mite ho inkhawmpui a kal ho kha an haw darh leh tawh si a, an han haw darh kha i a then bus in an haw a, a then rail in an haw a, a then thlawh theihna in an haw a. Tu tu nge an lo an chuanpui tih vel han zawn chhuah kha a hau tak khawp mai dawn a, hun a lo kal leh deuh tawh bawk si a, chuvang chuan thuneitute hi an mang ang ru khawp mai a, ih tunah hian ih hemi a khawtlang anga inkai puk pukna a la awm lo chu an ti tak nang a, ih phai lamah chuan. Hetiang thil hi a thleng tan niin a lang a, ih Mizoram chu kan la van nei hle a, chu Assam ah pawh chutiang an awm tawh chuan Assam mi kha rel in a lo haw palh mai thei a, thlawh theihna pawh a ni mai thei a, enga pawh chu ni se kha Assam a vei kha ih khami hmuna kal ve kha a nih si chuan a rawn haw kawngah khan engzat chiah nge a kai chhawn dawn tih kha a hriat tawh lo a ni. Hun a lo kal tawh. Kai tam tak a a nei tawhin a rinawm bawk si a, a buaithlak chho dawn khawp mai a, hei hi tuna kan dinhmun chu a ni a. Tin, sorkar hian ih a website ah la rawn ti lang chiah lo nang a, tunah hian he covid 19 avanga thi hi 51 an awm tawh a, tin ah a vei a positive hi 1600 an chuang tawh a ni. Chu chu tuna kan dinhmun a nia. Tin ni thum chhung ringawtin ih a vei thar hi 626 an hmu chhuak tawh bawk a ni. Chuan ah chuan. Hetiang anga news vel han chhuak hi Central sorkar chuan Supreme Court ah ih Central sorkar phalna la hmasa lo chuan media hian eng media pawh hian Covid 19 chungchang hi chhuah tawh lo rawh se tih kha an thlen tawp mai a, hei hi a buaithlak dawn khawp mai a, Central sorkar phalna lak hmasak phawt a ngaih zel chuan ih Covid 19 ih chanchin thar hi kan hre zung zung thei dawn a lang lo a, tin kan hriat chhun pawh hi ih sorkarin a duh tawk a thup hnu a. A puan chhuah tir emaw chauh te pawh a ni thei a, hetiang censorship hi ih free press kan tih ang hemi independent ih media outlet television a ni emaw chanchinbu a ni emaw hengtiang te hian an duh loh ber a ni a, chuvangin ih hei chu freedom of press atang hian an do dal ngeiin a rinawm a ni. Ih. Central sorkar hetiang tihna chhan pawh hi ih eng emaw dawt thuthang te an lo chhuah khan chi aina nasa tak a chhuak thei a, chuvang chuan sorkar ina a rem tih hmasak phawt loh chuan hetiang chanchin hi chhuah a chi tawh lo a ni tih hi an tan hmun a ni a, amaherawhchu Ih Press Council of India lam atang ten hei hi chu ka rin dan chuan an do dal ngei ang. Press hi an ka hup sak ngawt hi thil tha ber hi a ni ngai lo a. Central sorkar ina a duh chin a chhuah tir ringawt kha chuan a fuh lo theihna lai hi a awm ve a. Rin aiin a nasa thei a, tunah pawh ka rawn sawi tawh ang khan ih Hemi Central sorkar ina an website ah chuan mi positive case hi mi 1397 chauh in an la tarlang a, mi 1600 chuang an nih tawh laiin tin mitthi pawh hi 35 ang chauh in an la tarlang a, mi 51 lai an ni tawh a ni. Khatiang vel khan sorkar hi chuan a zep then thei a, kha kha mipui tan a tha ber chuang lo a ni. Hemi chungchang hi chu inhnialna awm thei tak mai a nia. Ih Press Council lampang te hi chuan an do dan ngei chuan ka ring. Tin, thu lawmawm lam deuh hlek chu hemi a damdawi hi an la hmu chhuak lo nang a, tunah hian ih a vei na zual then then tlem te a ning chu then then han ti ila ah an ti chhin tawh a, chu chu thisen var kan tih hi an hmang a ni. He covid 19 natna vei dam chhuak leh ta te thisen hi an la a, chumi atang chuan thisen var hi an la chhuak leh a, hei hi. Doctor te chuan an thisenah khan he natna hri dotu hi a awm tawh ngei a an rin avanga han ti chhin an ni a. Chu chu China leh US ah an ti chhin tawh a. China hian an na zual tak tak mi panga hnenah hemi Covid 19 natna hri dam vei dam chhuak leh thisen var kha an han pe a, enkawl nan an hmang ta a, an thatpui niin a hriat a, mi panga chauh an ni nang a, ih hei hi beih chhunzawm zel tlak niin an ngai a, tin US ah pawh na zual tak tak pahnih ah an enchhin bawk a ni. Hei hi la enchhin zel tur chu a ni nang a, ih a that hi a rinawm riauin an hria a, chuvang chuan ah an tih chhunzawm zel ang a. India erawh chuan an clinical test pawh hi an la nei thei lo a, a chhan chu India hian thil hi a khirh khan ve deuh hlek a, ih Drug Controller General of India in a phalna a pek phawt loh chuan hetiang thisen vara in enkawl ngawt hi a theih lo a ni. Chu chu thu lawmawm lam a ni a. Tin, thu lawmawm dang leh pakhatah chuan Damdawi in te nen daih lo em em mai a, hemi avang hian Indian Railways chu a rawn che chhuak ve a, tunah hian rail coach an tih hemi a in pakhat ang zel hi coach an ti a, eh thenkhat chuan rail hnuh khat te pawh an ti ang chu, umm hei hi sanga A coach Sanga hi Isolation Unit atan an buatsaih mek a, damdawi in indaih lohna i khum indaih lohna leh Intensive Care indaih lohna phuhruk nan i chu chungah chuan damlo te enkawl theihna turin i hmanrua te pawh an dah lut dawn a. Tin, a tul a nih chuan hetiang coach hi sing hnih damdawiin anga siam tur an la nei bawk a ni. Tin, Indian Railways hian damdawi in hi an lo ngah hle mai a. Damdawi in hi India ram pumah hian 25 an nei a. Chung 25 te chuan an zavai belh khawmin khum 10,030 an nei bawk a. Heng an damdawi in te pawh hi Covid 19 natna vei enkawl nan tunah hian an phal rai chho dawn a, chungte chu a eng lampang han thlir chuan rilru a ti nuam ve deuh hlek a, amaherawhchu chu kha kha chu a natna hri dona lam ni loin a enkawlna lam kha a la ni ta chauh a. Natna hri hi a kal chho zel a, a kai chho zel bawk si a, a mang an thlak khawp mai. Tunah hian Central sorkar chuan ni 21 lockdown hi extend an tum loh thu an la sawi a, amah chu lo extend ta lo se thil buaithlak deuh awm thei chu April ni 14 thleng a ni ta a, April ni 15 atang chuan kan zalen dawn ni awm tak a nia. Kan zalen huk kha chuan ah awmdan kan thiam lo ang tih pawh a hlauhawm a, hei hi inven thawn a ngai khawp mai a, Central sorkarin khatiang khan lockdown kha han hlip pawh ni se, State sorkar lam te hi chuan engtin tin emaw khuah khirh deuh hlek dan hi chu la nei se a tha awm mang aw tih te hi mithiamte ngaihtuah dan a ni a. Chu chu a a dik pawh a dik viau a, ih a chhan chu ih he natna hi a inkaichhawt awl lai ber chu an vei tan tirh lai symptom a lan chhuah hma tak tak hemi hnar leh hrawk vela hrik a kai lai kha a ni a. Khatah khan khuh te hahchhiau atanga kan chil per mitin a hmuh tham loh a per khangah khan Kha hrik kha chhuah a awlsam em em mai a, ih a symptom te a lan tawh hnuah chuan hetah ih taksa chhung lamah a tla lut tawh a, ih chuapah te hna an zu thawk tawh a, khatah kha chuan eh a vei tan khan a hlauhawm tawh zawk a, midang va kai chhawn kha ih an vei tan tirh ai kha chuan a hlauhawm dan a nep tawh zawk a ni. Chu chu. an vei a ni, an vei tan a ni tih kha hriat kha la ni si lo a. Anmahni pawh an la inhriat hma khan ih mi kai darh thei dinhmunah khan, dinhmun hlauhawm takah khan an lo ding reng tawh mai bawk si a. Chutiang vel chu ih he natna ina min tih buai dan chu a nia, thil buaithlak tak a ni. Mahse, India sorkar hian a extend kan tum lo a ti tak nanga ih hemi a hotspot kan tih ni china ka rawn sawi tak New Delhi-a ih hmun pahnih te, ih UP-a khaw pahnih Noida leh Meerut te, Rajasthan-a Bhilwara te, Gujarat-a Ahmedabad te, ih Kerala-a khaw pahnih te leh Mumbai leh Pune te khatiang ang ho kha ih chu an hlip mai hian a rinawm lo a. Englo deuh buaithlak deuh chu India sorkar tan chuan lockdown an tih reng chuan kan economy a tla chhe tawlh tawlh a, ih a tlak chhiat zel loh nana tlem a inven ve hi a ngai a. Ih industry te pangngaia hna an thawh a, mipui te pawn a pangngai hna an thawh theih loh chuan economy hi ih a tla hniam zel dawn a ni tih hi thil chiang sa a ni si a. Chuvangin sorkar tan chuan lockdown han extend leh ringawt pawh hi thil tih thil duhawm lo tak a ni tlat mai a. Chuvangin kan extend lo ang an han tih pawh hi thil tih awm lo chu a ni chuang lo a. Mahse an extend loh rual hian state ten an mahni thuneihna in eng emaw chen hi chu inkhuahkhirhna an la siam thei a, chung chu lo siam ta pawh ni se mipui hian nem mai lo ila a thain a rinawm hei. Mizoramah pawh tihian harsatna lutuk nei loin kan la khawsa a, sorkar a che rang a, sorkar hnuaia department hrang hrang ten an tih tur an han ti a, chuan khawpui Aizawlah nge pawh mihring nuaih thum leh si nga ang vel awm anga kan chhutna hmunah hian ih harsatna lutuk tawk kan la awm lo a, thenkhat eitur leh intur chuan cham deuh te chu an lo awm tawh mai thei a, amaherawhchu tlawmngai pawl te hemi local level task force kan tih te an che vat vat a, tin an sum hman tur te pawh mi thahnem ngai ten an lo tum sak ve a, tikhan Chief Minister's Relief Fund ah lah kohhran ho te ih pawl dang te an han che a, tunah hian nuaih 73 bawr vel lai chu Chief Minister's Relief Fund ah pawh hian a lo lut der tawh mai a, khang te kha a lawmawm a, hang sum te kha tangkai taka kan hman chuan ih lockdown te pawh hi la kal zel pawh ni se kan harsa lutuk lo ah a ngaih theih dawn a, ih bungrua essential commodities an tih hi a lo lut hi a tawp a nih ngawt loh chuan hetiang dinhmunah hian la awm chho zel pawh ni lah Mizoram hi chuan kan tuar lutuk hrih dawn lo ni pawn a hriat a, amaherawh chu kan tawrh theihna zawk chu he hri hi a darh veng tih hi a hlauhawm em em a ni. Damdawiin khum te kan nei tlem ropui sia, inkai darh a awlsam nasa mai sia, a hma khan a inkai darh dan hi mi pakhatin mi pahnih leh a chanve zel a inkai darh ang a chhut a nia. Amaherawhchu tunah chuan hei a rawn pung ta thut mai a, tunah chuan mi pakhatin Mi pali emaw vel a kai darh ang te pawh hian a ngaih theih tawhin ka ring a. Mi pakhatin mi pali a kai darh chuan kha mi pali khan mi pali dang theuh an kai darh ti khan an kai darh te khan mi pali dang theuh an han kai darh leh kha chuan ah a pung a pung a phung velh ang an tih ang deuh hian a pung hluai thei a. Khang kha kan inven hi a ngai lutuk a, chumi avang chuan Mizoram hi chu ih mihring kan tlem bawk si a, kan pul mai ang tih pawh hi hlauhawm deuh mai a nia, chuvang mipui pawh fimkhur chho zel ila a tha in a lang a ni.